Aw ale a hmasa in fans group member zawng zawng te ih a hmasa in chibai kan buk vek tha nia chuanin hei tunlaia ka tawngkam chungchangah te ih ih a then chu ih in rilru te in ngaihdan te lo ni chiah lo ve deuh bawk a ka hrethiam lutuk a ih a awm pawh ka tihpui chauh a ih amaherawh chu hei ah tunlai chu ih danglam ka tumna leh ih mi mit lak ka tumna vang ni lovin ih keimah ah Pathianin thu a sawi nasa em em mai a ih. Enge engtik ni atang emaw khanin ka love song sak hi ka tui thei ta miah lo a, chuanin ka thiante tam tak pawh hianin min hrilh a, i hla i sak reng reng hian a hma ang kha a ni tawh lo, nangmah ah hian phurna leh han tha tho na hi a awm tawh lo reng reng min tia, a dik chiah bawk a, tichuanin hei bike min pek te heng te hi ih hmani deuh atang khanin ka en vawng vawng a. A van ropui tak em aw hi ka ti thin a ni. Tichuanin hei Pathianin te reuh te te atang khan thil hi min min hmuh chhoh tir a ni. Love song love song sual a ni sual a ni lo tih au chhuahpuitu hmasa pawl ka ni a tun tu tun jen tun englo ah hrim era hrim hrim chuan tichuanin gospel nen hianin a sak kawp thei a ni tih rawn Pawn chhuahpuitu ka ni bawk a, amaherawh chu ih Pathianin a la eng nge niang ih heng zawng zawng hi min eng lo sak a ti hianin ka thinlungah thu tam tak a rawn sawi a, ih kohna hi ka chiang a, aah amaherawh chu ka sawi tawh angin phur thut thil tih leh keimahni mihring mihrinna ina ih a chak avang ringawt a ka ti anih chuanin rei ka daih dawn chuang lo tih ka inhria a, chuvanga official taka la puang ngam lo. Ka ni a, enge i tian kan kohhran lama kan hotu te leh ka thian te leh kan gospel singer te neih that tak tak te Pathian ina hman tak tak te kan rawn kual a ti hianin tawngtaina nen kan han bei chho ve zel a ni a, tah chuanin i mahniah te pawh tikhanin kan sawi a. Pi Beryl Vanneihsangin i kan MLA zawm takin a birthday ah min sawm a, a tikhanin kan tah te pawh khanin aah hei gospel singer tha tak tak a rawn kal khawm a, ka thianpa Peter a ngei pawh a rawn kal a, aah tichuanin ih tikhanin ih sharing te khan an nei a aah eng nge niang ih chu ka sawi awmzia chu tunah hianin ka danglam ta vu te ka tihna a ni lo a amaherawhchu kohna hi ka hre chiang em em mai a ih Pathianin nangmahni kal tlangin thil tam tak min tihsak a ih a ropui zia min hmuh tir a aah eng nge ih eizawnna te min pe a nangmahni kal tlangin lirthei te min pe a heng zawng zawng ka hmuh hianin ih tun hnaiah hian ka lawm thar em em mai a ih tichuanin ah eng nge niang ih thil tam tak ih pawh ka ngaihtuah ve a ni tun dinhmunah hianin amaherawh chu nangmahnina tunah Pathian hla Pathian kohna ka chhang anga ih gospel ah ka lo lut a nih pawhin eh nang khawngaih takin nangmahnin min support loh chuan engmah ka ni dawn chuang lo a ni. Min support na ka mamawh em em a, ih gospel ka lo sa nih pawhin engti kawng eng nge niang ih kawng engkimah min la support tlat turin ka rawn ngen mawlh mawlh chu a. Tichuanin mahni ka sawina hmun te pawh kha ni e, ih a hun lo te pawhin lo la ti viau mai thei a, amaherawh chu ka sawi tawh ang khan se ih Rilru thu awm hi i ka sawi lo theih thin si lo a leh kei keimah tak bikah hianin hei ih ih eng nge niang ah kan tawngkam hman dan takin addict kan tih ang chi te inleng te khan nei ka nei nawlh nawlh a tikhan mi rawn kawm thin a love song sa chung chuanin thil sawi huai hi a har em em mai a ih keimah hian min phuar tu leh min ti tim tu hi thil dang hi a awm tlat a tichuanin ka fel ta ber e ka tihna a ni lo a. Amah chu la Pathian ah hianin hei ai zawk a thlarau a inchiah hi ka duh a, chuvanga hetiang ang dinhmun hi thleng ka nei tih kha ka inhria a leh kohna ka chiang em em mai a ka tih tawh kha ih hei hi ka hai der a nih chuanin. Keimah leh ka chhehvel a mite tan hian a pawi hi ka ring em em a, ih ka tihna chhan zawk a chu Zona pawh Zona pawh kohna a dawng a, Pathianin Pathian kohna a a dawng a, amaherawh chu ih a hre reng a, amaherawh chu tikhanin a ni lo lama kal a tumna lamah khanin a lawn a lawng chuanpui te zawng zawng thlengin an tuar a a chu chu mi ni vang chuan ka chhung leh khat te ka ei na ka then rual tha te mi tunin Pathian kohna ka dawng chiang em em mai a a chumi ni vang chuanin a tun Pathian min kohna hi ah eng nge nia hnar thei ni hian ka inhre lo a ah chuvang chuanin gospel a ka lo lut a nih pawhin khawngaih taka min lo la support hram hram turin leh ka thil tihsual ah te min lo ngaidam hram hram turin fans te leh min duhsak tu zawng zawng te ka in ka in mi ngaihdamna ka rawn dil a ni e.